zan khat kan ria nei na bai Joanna tluang pui mar zo te kumsang ni pakhat kha nia sikul kan chola wangin kan veng thenoma ka thian te na ka lenga kawale na ber kher te chuan ina kanom don lowasin hei kanu hi thingsul pis ga da kan tuma kan hole nga lang idule local vela kan hole ngal don thowa min ti chu nia apoi chuang hleinem ka tia len line atang chuan kanu ka ba phona kanu chuan alo phal I kho lo mai ma se ka kom tam ber ten ni sia kom tur hretalo chuan kanu phal lo chung chu thingsul lama chuan ka zui ve ta ni kan handa zo me chuan tlalam dar thum alo pel to thingsul atangin seling lam chu kein kan panding hal char char maya motor aizolama chuk tur nang tur chuan kan lo tlai deuh ni tur ani kan nang man talowa kan boi hleya ka thianu uming thai chuan engtin nge kan tiang atia karil ru chu ha hle mai ti chung rengna vir boina samaya tlaram dari nuwa te po chuan ho thlang na tur kan lam hu mai si lowa kan mu chun la ni se anlo khat vek mai si aril ru chu boi takani chutianga ril ruha boy taka kanom lai chuan ka thiannu chuan soti lai luka son thiannu ka nesin thlen kan dil mai don emni atlai to na sa sia hona tur po kan mu karing to lo aron ti thop sata au chuan ani chuan vapan tuk mayangu ti ngai na to lo ti chung chuan kan vapan ta ni kan har satna te chu kim chang takin kan soya anni chung chu kan chunga anlo fel na samai nu ber chuan tlai cho aiula zanin ria kanga naktu jingkar daruk vela aizol chuk tura omalom chuta chunin ho mai don nia tin milo rel fel sak zung zung maya kan lom khop mai zanria chu anina chuan tui ti takin kan neya kan puar hle maya mikhol putar kumsam sari bor vel hi anlo nei boka ama ho chuan chuina chuan kan riak ve ta ni ka thiannu siami thiannu vele chhong ania apa hi kumtam takal ta khan alo boral to wangin anu hawa cheng an nia an sitting room a chuan munna tur kan pha kan mutlar ta dal mai le asir lama bok chuan kamule ta ka thiannu uming thai hi asir le lam akila ni mayang chu sofa ngen chani namuwa alaya siam hi muthungani kan chak luka thuthleng se a chuan an mi khwal putar chu amu ve boka zana lorei tial tiela jinglam dar khat chhoni in ka hria anin hnuai chaukalam tu ber hi an kal thalo nge in phori chot chori hian min ti har zok maya kamu hil tuilai chu ka har zok nge nge thlia thawanga an kal thalawanga aron chem hong in varisatlia mai maya nga in kan mule ta ni muthil tuma kamit ka ching le diar chu in hnuai nena in kalpona step a chuan pen ri thlep thlep ka hria a chan chu hean step hi thingmanga siam ania atira chuan a in nei tu te mo an mi kholpa zanjung tur thau chuak kalvel tura ka ngai ni kan chaklo kamu mi kholpa la ni se amutu em mai sia pen thom la chu ari ring ang reng sia a hriat lo thei si lo ari reizek box sia kamu hi le tur po chu min ti har zel ani tak ber mai chu jing thoma tur kan ni sia khonge muthil tum teang beng cheng ma se tia kari zai sina ka hanin lu khup thuk chu kamut na lama chuan ke pen ri chu aron nai zela kamut na zona tak chuna top ta chuta le rom hut ri hian a chhun jom ngala rum ri chuan ka thawa min mana hlauna chuan min mana ni kain lukhup nge zual sau maya ka hlaulu tu ka wang chuan ka chala tang te chuan thlan phim chu aron chuak bor maya ka har tul mai boxi kamit ka chinga chung lama tang chuan ngetlu tuk tak mai hian arizai chu ka chel ran boka chuta le tunge ni po ka hriat lo kabula ding chuan ka rizai sin chhana bok chuan kalua tanga ka keler thleng mai chamuang chang mai chuan miran zu thlale ta kadang lop thei
ka trek chuai mai boka kami tui chu atla phung mai bok karil ru chuan kanuin a phal lo khan local talawila hetiang hi katong lo tur ti te ka ngai tu na chuan lo lang chuaya chutianga buai phili mangang lutuka kaum lai chuan akil lamamu uming thai chuan rizai noi tang chomiron sika tluangi engtin ngeyom imu ve thawem ni keipon ka hmolom ka hlau lutuk tuberda thalanga tang khian mi pakhatin harum dewin miran mela ka hlau lutuk aron ti ve bok ka hlau bang chuan ka chang mai theilowa ka khorna sa sia ka phili buai vek to uming thai lain o khor dar hian tluangpui aron ti le thina kan wa han buai dun takem ngai nga ka shelawa kan buai ve kan chu chutianga mangang boiril ru tongtran ne na kanom dun lai chuan kan chaklo kamo anmi kholpa junjung tur chu aron tho chuaka min thamwan thei huain kan thria kanin lukhona kan han hlip chu thanfim hian min bol ho zui to mai uming thai chuan siami hi imutna lama nor pheila amutna hian lo muta che hatita ka tho tur te chu ka khorna samaya ka ke te chu ala sai dar thei siami mutna chuan kamua kan pahni chuan in kuarialin kan mutani mi khwalpa jong zoron chhopo chu kan la hreveka amuchi atia chuan in thlang si pon lama chuan tharum thom chu kan hreleta mi khwalpa chu kan lamaron hoya aba han makte seke ati thop sat te po kan benga chuan ari ring ngei mai kan hriatana chuan kha tharum thom kha ala tial ni ber hian kan hria keini hlaula in kwa chungin aril ruwa tong traina kan nei reng boka engtik line nge kan lo muthil po ka hrelowa ka har chuan jingdan ngale chanve halori thuak towa kan thowa mutna vel chu kan thlefel soka chuti lai chomi khwalpa chuan nizan lamte in mutui bok mo ati chu siami chuan kan mutui khop mai ati chu uming thainen harum zatamel chuan kei chu kamu hil theilo kan lo ti bul muka mi khwalpa chuan nui toy ta chung chuan karing deuh renga chu wangalom zun chuak mi alo zung turanga karon tho chua karon ngai tua chewa aron ti tamai uming thai chuan kapu ishevem ni hati chu ain nei tu ta hriat lo chuan min hril ruta lom an pa ber thla hian haron tlo chang nei thina lo mati tamaya siamila chuan maktin alo meng bial kok mai ho thanga tu motor ron thleng chu kan lom kher maya kan ho tangal wanga in ka thleng chu kanu chuan milo mel rumna samai biak po milo bedu lowa kapula dam lai te ni boka kapu bula chuan ka har sanna zong ka thlen chu min hnema ka thla chu amuang tak zetani kapu khawm lo selang chuan kanu khan min khong du hialin ani karin ni thil mak ka mote thil mak han ti to pela hlom em chu ni ran lowa amak dang dai ve ma kan hril threwe reng te ang cheu pakhatna ka hmu lai ngei na bo hei hi chu akum za tak ka hre to lowa arei ve deuta sangni pasaria tanga sangni paka chhovel kha ni karinga akum za tak hi hantin zon ngai na ka hre to lowa jing exar kala tur hi dali vela thobin durtlang road choba kala thina heng hun lai hi chuan lo torem kala hriat lo mai pialama ka tho hun le jing exar kala khun om vela hi chuan midang exar la tur le chuak wak po ka tok to fo thina heti hun lai hian lo tur hi kala hreme ulova misual hriam hrei keng ka tok te ni ngot lo chuan kanveng ramtharno ta changa durtlang road chho ka pan tur hi kanveng chhungla ni sia tu khachu mipa pakhat trak suat dum hlang hlakha hi kamalama hian kemin tok zong hin ron kal phei ve a karil ruwa chuan kapu chu avan ma ve kati deuh suk chawani chu tiang kalam pana ron kal zel chu karin kar po lam thum li vel ba kani to lowang tia chuan magduk mai ron kalna zon tak min geta chuan hong mi alawin ton tlang pina bozui tamai ni chu makkati ema ding me win ka ho hian kaina
alu tlang na gate bula chuan ding mewin gate chu hon tum ti ti hian kanama a chung lama anei tu ten an kal tleta wangin kanem hong theilowa a nge hian a nget bur mai ni kami thla kha pa kha ka hmu lai nge in he gate a hian alu tlang kha ni sia khoilama nge bauta kang le awan mak e tin lu thak lo pui hi chung chuan kapan tum lam chu kapan le ta ni tun thleng hian kami thla la chama mak ka ti top theilawani panina inok hlum thla ni thei mai angem hei po hi soile soinu ka jing exer lak lai vela ka hmu thawania hemi tuma hi chuan jing danga in ka ma dewa a chan chu chhun lama ka chuanga ya wangin chhuwa hma ho hma erong bol thuai thuaya choi kham ve le chhuwa ka ngai wangani jing lama erong bol tu kani thina wang hian ka jing exer la tur ka chuak ma ka ho ma le thina hemi tu ka hian jing dalia kanina tangin ka chuaka ka kal zela ana thim vek boka street light chu a en thada wangin har sanna ka nei te chiam lo kan veng chung kongan lama mi in chung room veranda chuan mi hilo dingin milo en char char hian ka hria atak sa le melero ka mu thei hlek lowa abanero akut phaina aron nem khal deuh wangin aron da chuak tila ka soi sual ka ring lowa ka ba mu chiang ani an veranda an ti thim veka wangin atak sadangero ka mu thei lowa an room balcony ti to mayang pangpar an hunna vela aban ron da chhuwa dana tangero khachuan anin chakong poisira street light an mani hnung chan zonga eng omai ro chuan azuk chhun phak tro ka wangin ka mu thui theya anin chakong poisira street light an mani in hnung chan zonga eng omai ro chuan tlemin azuk en thui dewa ka mu theya atira chuan engama ngai lovin ka kal tlang dur tlang road kong chholam bok chu ka pan le ta ka hole kan veng kalu ti kha daruk le chan ve vel borania chumi ten zona chuan mi chu an lo pung khom lai laya an lo tam ang reng khop maya bangbo za chuan enge nia enge an tia ka zuk ti hu chu chumi chu aloin ok hluma aino hlum hun lai vel hi dali bor vel an yang an lo ti ta heu mai le ka phu zu ka ngai tu na chuan ka kal don lai vela anin chunga ka hmu kha athla ni theangem ti te chu aron lang oi uaya reilo te chu anjinga chuan ka zuk om ve ren ro na ma se erong bol tu le chuak tur kania wangin ka ho wata hemini ni leng hian ka ngai tu na aino hlum hun om nia an soile athla ni om ka hmu hun lai vel ainang chi akhan ril rudangin putir thei me ulowa ka thil ti tura po ka ba che cheringut mai ni pathumna kadam doin omna kumsang ni som Christmas urlok tlai nia kawanu do thak tur boy puin hemini hian ka bazara ka thil lei pakhat alo mel hemna sada wangin tlailama thleng tura ka pakal le ka holam chu kan veng haram hlun not kong chaklam D3 business enterprise ko ta hian scooty chakta karon tlanin miron taya kangal ru veilam le alian hi atliak krop maya Christmas po kamang ve thei talowa kumsang ni som pakha chung zong chu kasil ong ani ta der mai katam doinom na hi green utania inzai te po he tam doina vek hian ani thir te min phum saka thir min phum sak nuwa po hian engemaw chen chu dam do in kalawma heta ka thil hmu mak deuh ma hi karon share don chawani thil la om ti tura chuan hlomem em ani hran lowa zana hian kapa hian miron ria pui thina a chan chu ngai tuam zok zok ka ni lo wangani ka bp aron hniam thina wanga khosika ka tlun hlu ate ni lem lo chuan har san na vak ka nei lowa zan khat chu kamu hil tui lai hi moltu omang mai hian ka har chuak zok maya ka pia thu thleng se kapa ero alanar ku ka athim veka wangin engma hmu that thei ni heklo le ka chala ka banda chopain kai ngai tu wunga kan tu berdal hlang chu mi tuina mo lungte ron wamang mai hian aron rikar maya ka ba hoi phei wata tu ma ka ba mulem chuang lowa chuba ka kabinom na hi tha thlorania
tuber pon lam phei chu mihring tan banga bia kalna tur chi reng reng inra na tur om lova atlang thlap urani tila ka soi sual ka ring hran lova ngai to na kalbing dewa ka om lai hian tuber dar thalang pon lama thanga ron beng chor chor ri ka hria ka ba hoi phei le wata tuma motor chu anom le chuang lo tho chua ka avain fia turin kalakal theilo mai ba ka ka kabin chua tangial po la rap theilo kala rap theilo chu ni sia en fia chu khoi lama hi ni rangut maya rei po la rial lawang tia chuan tuber pon lama chuan mihring miti tur chuan mihring mitani theilowa ransa ui zote eng moni mai thei chutiang mit da thiang rialina milo ena bole zukang hian kawa moni ambole ngal de ni chu keila bek chuan enge moni ka hriat ni ani nom katiwa karingota chuti ruala kapalo har chuan enge ti chung ron thu chuak hlol mai bok kei chuan pa engmani lo mulero a holutuk enge mo thil leng ka mu sual mai ni kha pholpui hlut chi ni su kalo ti chu amu vele maya kero mu hi le thei ta chuang lo chuan kameng tlang taringot mai ni katon le hriat ni lo thil pakhat le chu damlai thla hi kalo nei rengem ni voi khat chu kan high school kan lai bok hian zana dar sari bor vela bong ko nakal tur ni om tak hian milo mutu la khan milo mu chiang em mai si ni turani chhun sikul ka kal break lai hian manzuala hian tluang pui ni zan khan bong ko na engei ti dona ka mu che ka ko wak che iron hoi phea minen wung ringota chan po min chang lo I malami hoi lea bong ko na mai kal le de ya milo ti chu amaka tingang mai awo yom lo e zana ka chuak lo hrim chu ba ka zana chuak mi kan lo kanuina phal lo bok match test tur kan nei hre renga ka thiam lo mana ka lain ka zir char te in thatop chuan ka lo tang ve boka ani la chuan ka moreng che lo male iti sa sen ama apple sen lian tok chuang khaila hazui tin tran chu a kho ve na sabok kan sikul bang ka ho kanu bula ka soi chu kanu chuan damlai thlai nei niang chu ni jana te chon ka bula me che cho neu reng kha ti chu damlai thla chu tiang om thinem ni bangbo chuan kala ti hu mai zui kapa po chuan milo hril fia ngala ka ngai to na chuan damlai thla ka nei chiang mai ka tia kanui suk ringot voi khat ka thian no bi le a thian pa mui fang tlang an kal hian chiang zet hian mui fang tlang a milo muto bokani oma nangma hian lo tei wuta I thian te I kalpui omang tur kanin kual dewa tuma kan mu chuang si lawa iti sa du deuh sky blue rong ang kha ila hazui minlo ti to bok he thumin hril ka hriat phei hi chuan kanui topa soizom ngainat po ka hra chuang lo heng ho hi keima ton le hriat chu nia ambak to em ka ni to chuang lowa tho khat lai dewa kamang ka chhor le dewe ti lo chu po engtik lai nge re ka hre zui to lem lowani kapi thla ka mut pui sang ni som kha nia a thlai ro ka chiang chi to lowa chung ko che chol ti taka kanu hian zirna run kan chol chungin kapu te khuwa a khomingero rem chan jong na wangin soilang talo maila chuta chuan zen khothong turin min tia an chan berpo thlani liam ta khan kapi hi borala kapi boral lai hian zirna run te kala bela wang le kapi hian min ngai thine wangani chuba ka kapu hi mi khar thei takania wangin han hnem tu ni pa phom chuan kanu hian chho turin min du ni ber maya chuti na chuti in ka han chho ve ta ni rin lo tak maya kapu in milo mu chu alom khop maya ka mela morwal chuna lung te chu a chet har ni turani amit tui parol kuang pa kapi minglam chungin taya poron kalasin lo chhon ta che tiarwala keila kapi kalo ngai ve boxi nen chuan kan pu tu chuan kanin kwa kan mit tui chu atla don thei hian mai mi pa e ti lo chuan in sum chu a har ve du nangiang mai kan ni vel ka cham ve ta tia chuan ka phung te a thlu zual sawa nuam ka tingang mai ka jan te nen chuan luya te kalin sanga te kan mana nuam kan ti theile maya
kapula chuan min duat em bok si duai chuan pangchan chu ol du ngei mai mi khat chu kau te nen bok chuan lui kal lein sanga te kan man chu ka chaw hle maya zana po kamu hmang ngei mai zantanga kamutlai thei te reng nen zan lai pel jinglam to a hian zun chuakin min ti hara ka thowa ka zun zo nu rei pola rial lawang ti a chuan ka om hi khoitu amang hian aron zale marmar thina atira chuan enga awak ka ngai lo har satna po ka nei ei lowa ma se voi ni thum ngot khoitu nei anga ka inhriata ka chuan meng da wa dewa ka sir ka han en le chu kabula hian tunge moni alo mu ve ni chu chuan ka om chu alo chul heu thin chu lo ni kameng po chu ka har kok maya kanin chiang chu ka suang to na phak bak ti sapialam thil chu ka mu hoi khatna ni kapi ngei mai chu maidang war pak mai hian kabula lo muwa duat mel tak chumi lo chu la ni chu a mela tang reng khan minunga ni to lo ti hi hriat ngoi maya miaron chun la kut te kha vur khang dianga vot thit dewania mi chu arap ngei mai launa na me lo chuan min man ta tho thuta kapu te mutna lama tlan chho ka tum chu ka thei ta reng lo ka tha azoi vek ni ber hian ka hria ka in bank tur te po ka khurna satlu ta wangin ka in bank kang hlei thei to lova hreom takani kamai mi ching te pa karil ruin ka chong traya ka chong trai na hla chuan olal pa min tran puiro khonga in kabula mi hi min lak bo sakro tin ka cham ngata hanau chua mai tum lain ka kha chi tlat mai bok si ti ngai na wang le maya ka than fi min ran bol ho zui to mai bok sia thoha nei ni bok nen ka thok chu aboi chana ka pi thla bok chuan nai taka miron anin ka mai te chu zoi te chuan alaron chul ta deu ka hlau lu tuk om ngai na hrelo chu ka chi ai veka ka mit sula ni kho hrelawin kom zui ta ngala ni ka han le chuan tlailam dar thum vel halo ni towa kapu te le kaunau te ho chu melo kil bial lai maya mi pae ti lo chon kapu chu wa khoin ka trap top maya ka ti ngai na hrelo chuan kaunau te ho la chu makti te win an lo ka ho le ngal an bang bo hle ti hai rol ani lowa kapu chuan kaunau te ho chu atir chuaka he ti hian a soita taya ka soi du ngai mi lowa iunau te ho hin an hriat ka du lowa ipi khan mi aron tlo zo thina lom chu yom dan ka mu khan ka hre thiam ngal ka hre thiam lu chuk che nia chu wang chuan in thla hrung du reng su i du phot chuan inu te na zanin la hian chuk turin ka du che iunau te hne na chuan klo sei fel mai anga ti chu kapu in thla hrung mel ka mu chu ka khongai le zo ka ma se ka hlau thlungang sia ton le chu ka du to lowa chu wang chuan zan ri ei khang ve le a kanu te in lama ka chuk thla ta nga la ni